Cheng thil chu engtin nge? Titeu kan lo palang en vat vat teh ang u. Ye, mahse enge a nia? Hei zawng zawng a man aw ka hmu a ka rawn tel tawp a. TV ah live lian tak a chhuak dawn e, TV ah alien a rawn tum emaw, dinosaur emaw ti leng emaw, alien, alien, dinosaur! Hello, heta ka awm chhan chu TV surprise eng a ni tih ka sawi duh a ni. Cheng chu keimah ka ni. A ti teh channel ka thlak daih ang. Vawiin khua ka chhuah sawn dawn. Kei chu khawvelah ka va phang kual ange ka mini hotel en turin hun rei tak a nih dawn avangin chu chu tharimna ni ban tawk nen ka vawhlanin ka company hi lo enkawl turin ka advisor hna tha tawkin a thawk dawn tih ka hria a ni. Ka goldfish Goldie! Enga? Goldie mang tha rawh le. Tuna vacation a hun tawh a ka ti a chu hna thawk a hun. Heng ka rinah chuanin sangha chuanin promotion lian tawk a hmu alawm le. Ka rawh thiani. Ka hre lo, company a thawh chu a har hmel hle mai. Goldie chuan a ti theih ring ang. Ka phone chu a ring. Heng i thianpuina kan mamawh. Pani atangin. Mahse chu chu ka tih duh loh thu ka sawi chiah alawm. Leh Goldie chuan exam na hre tawkin nei a, chuvangin a duh te kan hrethiam lo. Assistant tur ka duh che, naktuk ah aw. Ka lawmpui che, kan company ah. Heta ka thian tanpui turin ka lo kal mai chaw a ni. Tih tur awm ve chuan min ti nuam lo. Office piam tu ka nei nih hmel. Mi zawng zawng in nan ngai na. Tunah ka kalsan tawh ang che. Chrissy duh than la, lo chhiat tum rawh aw. Ka thian lui Goldie, khawvel ah ho pen chhuak a ni maw? Promotion lian tawkin hmuh vangin ka lawmpui a che. Na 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 ka hria ka hria ka hrethiam e ka hrethiam e. Ni leng thil nge tih tum stock maw? Invest in thenkhat invest maw? Hei heng, enge hnathawh khawvel chu? A che lutuk, ni chuan heng chungchang a ngaihsak lo. Mahse ni chuan an duh dan sawi turin min ring bawk si a. Mahse ni chuan engmah a duh lo. Thil che lutuk. Chu chu hun tha tak a nih chu. Thil siam tawp rawh. Nang chuan thil eng pawh i ti thei. Ka hnathawh tur hmasa berah chuan dawt sawi ka duh nghal tawp lo ang. Heng dawt sawi a ni lo. Thudik nen hun man a ni khawvela that zawkna turin. Goldie chuan duhthlanna a la tawh. A duh dan chuan company tum ber tur chu khua mi zawng zawng tanpui a ni. Chu chuan khawvel tha zawkah siam ang chu. Chu chu thu dik a ni a tha em? Hey Grace, game hi nuam i tih zawng a ni em? Hey thiannu, rock and roll water park i puah chah tawh em? Aw. Wow heng, helai hmun hi hriat a van har tawh ve. Bang te chu a inang a mahse engkim a nuam tawh. U, nani chuan engmah in la mu lo. Hei hi ropui lutuk! Heng thil te hi sangha vang vek a ni. Goldie chuan thluak a neih ve lo. Idea tak tak chu kan thianpa Hank atangin leh chung idea inṭana chu in thianpa keimah. Hank, he thil te hi ta tur chauh maw? Chu chu i kawm thlak. Thudik chu thil eng emaw in min ti buai ni. Ka rin dahin ka mamawh chu. Team ka mamawh Razor te ka infiam theih nan tu nge infiam duh? Hei ka nei tur chu a tlem deuh tawh a ni maw? Tuimaw kan hrilh teh ang Goldie in a duh belh tih hi. Oh oh Goldie, kan duh aiin kan awm rei deuh a ni. Mi zawng zawng inah an kal tawh a nih hmel. Mi zawng zawng chu ni lo e. Engtin nge in tih zel a na? Keimah ta ni tur hi. A har ka ti lutuk. Angela chu ka har lutuk laser blaster nen. Enge thil dik a hria? I dum dik tak chu CEO company i infiamna mai mai ta rei maw ni? Darren, chu chu dik lo. Khawvel chu chhar zawk a siam. Chu chu Goldie duh te hi ti a ni. Goldie chu sangha mawl alawm. Ani chuan engmaw duh lo. Keimah, Goldie chuan a sawi chu nangmah a ban che. Ani chu sawi tir ka duh a mahse nangmah chuanin ka chunga i sual ta a nih kha. Chuvangin i kal a tha berin ka hria. Pawi teh ni lo ka ti mai mai alawm. Nang nen thil a thlak leh ka ti mai mai lo. Hihihi. I hmu em? Ka nui mai mai alawm. Engmah ka ti, engmah ka ti lo. Ka sawi tawh kha, kal rawh! Huh! Rimetstein in buatsaih em Hank? Tunah ni lo tha deuh, chutiang hmuh tak a cheng ve lo. A, tete, kan in tan chiah lawm. Tunah ni lo! A ni le, ti deuh thian deuh kal phawt ang. Kal ang. Chutiang in min en suh. Kei chuan ka tih tur te ka ti em? Heng, i dik a ni. I dik reng alawm. Tunah nuih power lan tir teh. Heng nen kan inbiak a ngai. Ani keimah zawk in kan pe teh ang, min pe teh. Hey. A dah ta. Chutin min cut daih. Ew, ka rin dan chuanin TV ah kan en thei mai thei sin. TV ah Friends con Friends a. A hun tawh a ni kan company chuanin inthlakna pui taka siam hman chu ka sawi chu ah Goldie sawi chu. TV channel zawng zawng a lei a, vawiin atangin channel tinah chhuak tur chu ka favourite show Bungle leh Miguel kha tih chauh a ni. Keipawh ka lawm e. Heng thil hi kan pek dan tur chu World Improving Project zawng zawng te kan sial a, chung chu a ni. Keini lo sanga maw pu rawh. Heng chuan in a ti bo tawh. Heng thil te hi keimah vang vek a ni. Company la turin keiman ka tir a, Idea that hmel bawk sia. Nang chuan heng power tam tawk i pe a, chutiangin a sual lutuk tawh. Thil te chu inzawm a nih hmel. A ni leh chung thil te chu inzawm rei tawh lo ang. Ti teh u, i thian la kir leh ang u. Heng nen meeting ka duh tunah. Tipal tam appointment i nei bawk si lo a, ka buai lutuk office haircut ka nei a. Heng nangmah hei hi ni lo, misual ai chang. Angela, i ti ni za tlak leh emai. Heng meeting hi ka building atangin nawh chhuak nghal rawh u, ka thiam pawh. Keimah ka ti ang, candy ei rawh. Hmanhmawh rawh elevator ah. Hank, a hun chu a hun tawh. I naihawng ang. Awle Tom. Ka mite in rawn pal tlang avangin meeting chu i phuin ka hria. Mahse hmasain step thum i salamah i kal thei ang em? A tha lutuk. Nia tawh a mia, min chhuah tir rawh! Ben, chutiang ka ti thei lo. Golf club ah appointment ka nei alawm. Ni lo, kal suh. Kawng atangin lo let leh awm tawh lo. Ka tih pah mahse ka chuanna hmun tur a ni. Ti teh Goldie, khap ta rawng. Eng thil nge ti a? Chung thil met suh, ti lek suh. Goldie, min phatsan a ni maw? A lan dan chuan Goldie chuan duhthlanna dik tak a siam tawh niin ka hria. Tunai duhthlan hun a ni ta. Khawi nge pawimawh zawk? Inah nge i thian te? Mahse Tom, hei hun hi hun tha a ni tih nangmah ngei in sawi alawm. Tichuan ka inti ta, thil nalh tawk ka dawng leh ta. Helai hmun chuan misual ah min chan tir a nih kha. Nunah tum pawh ka nei lo. Oh Hank, ka hria e. A thlak. Te, heta tawngin chhuak nghal ang. Na kan hmuh hmain a dik em? Tha em? Ka pawm e. Heti tawnga kan hriat chhuah chu mi pakhat chauhin heng power te hi a la thei. Company chu i kutah a awm. Sanga kutah Goldie mang tha. Subscribing chu hiting in a awlsam ve ngai lo. Met la episode in a theihnghilh ve ngai lo ang che.